petu kan Pathian a hming thianghlim fakin awm nawn leh rawh se. A hlimawm hle mai zanina hun vawihnihna zan lam inkhawm Lalpan min hruai thleng leh a, inkhawmpuitute kan neih belh zel a, lawmawm tak tak a ni. Zanina rawn inkhawm zawng zawng te thlarau leh rilru leh taksa ah Lalpan a let tam takin malsawm vek cheu rawh se. Lawmthu sawina kan nei hmasa lawk ange. Hei hi Kohhran Crusade a nih avangin zanin hi kan zan hnuhnung ber a ni tawh a. Thawh leh zan atang kan tan a, tichuan vawiin chawhman chawhnu nen tun hi kan hnuhnung ber a ni a. Kan Crusade boruakah min ti bahlahtu Kohhran chhungah thihna te leh harsatna lutuk awm loin tluang takin kan hmang tluan thei a, kan tawngtaina te, kan dilna te Lalpan min tihhlawhtlin sak a, a lawmawm tak zet a. Min hruaitu kan Pathian hming fakin awm leh rawh se. He Wesleyan Kohhranin rawngbâwl turin min lo sawm thin a, ka lawm tak tak a. Hei helaiah te Pathianin a thu min pek te zalen taka kan puang chhuak thei a, kan sawi thei te hi ka lawm em em a, min tirtu Pathian pawh a lawm a ni. Pathian hi a lawm ka tih hi ka hria a, a chhan chu a thu min pek te puan chhuahna tur hi Lalpan a lo hawng ve zel a, Pathian pawh khi van lam pawh hian van tirhkoh ho pawhin min lawmpui a, mah Pathian pawhin min lawmpui niin ka hria, ka lawm tak tak a ni tih kha kan sawi leh a, min duhsakna e Lalpan a leh tam takin mal a sawm dawn chauh a, a sawm mek chauh a ni. Tichuan thawhṭan kar lam chu Crusade chhunzawm tur a nia, zan lamah Valkhuma te inah ni dawn a, TMF hmalakna in kan zavaiin kan insawm a, kal thei thei hun chep tak karah rawn hmang turin kan insawm tak meuh meuh a ni tih kha sawi leh duh bawk a ni. Thlarau Thianghlim chungchang vawinia khan tlem ka sawi tawh a, pawimawh tur kan subject a intah tawl chhohin kan zir a, chumi chhunzawmna kan nei dawn a, naktuk zan atangin zavaiin tel theuh turin kan insawm tak meuh meuh a ni. Le tun chawhnuah hian eng nge sawi la tha aw ka tia ka rilru a lo lang lian chu Pharsawm thu hmangin Pathian thu zir ho dawn ta ila, sawi ho dawn ta ila, Pharsawm te nun atangin Pathian thu kan zir dawn a ni. Kan crusade chhung, kan crusade subject nen pawha inmil tur tak niin ka hria a. Tun kar chhunga kan crusade a kan Pathian thu ngaihthlak zawng zawng khaikhawmna ang deuh te pawh a ni tawh mai ang chu. He Pharsawm Lal Isuana a sawi tehkhin thu hmanga Lal Isuana a sawi hmang hian thu kan han zanah hian sawi ho ka tum dawn a. Lal Isuan tehkhin thu hi an sawinaah chuan ziak mite leh chhui miten an chhuinaah Lal Isuan tehkhin thu hi vawi 32 tehkhin thu hmang hian thu a sawi thin a. Chung zinga tehkhin thu hmangin a thu ngaithlatute hnenah Pathian thu a sawi thin a. Chung zingah chuanin a tehkhin thu a hman tamna hmun ber hi Galili mite ho hnenah hian a hmang tam ber a ni. Vawi 32 tehkhin thu hmanga thu a sawina zingah zingah vawi sawmpakua hi Galili mite hnenah Galili mite hmangin tehkhin thu sawi nasa Galili mite hnenah tehkhin thu hmangin thu a sawi nasa tih a ni. Engvang nge Galili mite tih? He mite hnenah hian thu hi sawi tam em em a, thil mak a ti tam kan tih chuan Galili mite kha an sawinaah chuanin hei a hun laiah chuan an ti. Galili mite ho kha Naptalia hnam an ni an ti. Tichuan Naptalia hnam leh Gentile, Gentile te inthlah pawlh awm awm ho an ni. Zirna lamah an sang lo hle mai a. Ziak leh chhiarah an hniam em em bawk a. An hnathawhpui ber chu an anmahni an mawl a, i hna chutiangin. fumfe pawh an nei suang lo. Anmahni kha an mawl ve tawp mai a, mawl tak mai, ziak leh chhiar pawh nasa lo, mahni pawh inziak thei tawk tawk a ni an ti. Chung mite hnenah chuan Lal Isua hi a tla tlum zual a. A mak khawp mai, Lal Isua hi mi tam tak, mi ropui te leh mi fing, mi thiam tam tak khan an bawr huk huk dawn emaw an ti a, an lo bawl reng reng lo. A seilenna Nazareth ho pawh khan lo ngaisang reng reng chuang lo kha a lo nia. Amaherawhchu chu Galili mite ho hian an lo welcome a, chuvangin thil mak te ti nasa, tehkhin thu te pawh thu, tehkhin thu hmang te paw'n thu sawi nasa a ni. Chung zingah chuan vawinia phar sawm hmanga a thusawi zir ho, ngaihthlak ho kan tum dawn ni. Lalpan min tanpui anga kan thiam ang tawk, kan phak ang tawk, Pathian min pek ang tawk sawi kan tum dawn a nia. A dawtah khan Bible chang kan inghahna kan vaiin chhiar ho ila ding tawh lo mai ila a tha awm mang e. Han chhiar ho dawn teh ngule he thu hmang hian projector te kan hmang bawk sia. Luka bung 70 chang 11 atanga 60, 70, 80, 90 aw thleng a ni. I chhiar ang ngule. Tin, heti hi a ni a. Heti hi a ni a, Jerusalem khuaah an kal dawnin Samari leh Galili ram chu a kal pel a, tin khaw engah emaw a luh dawnin mi phar hlir sawmin an tawk a. Chu mite chu hla takah an ding a, tin aw ring takin Isu, zirtirtu, min khawngaih rawh, an ti a. Tin, ani chuan anmahni chu a han hmuh chuan an hnenah, Puithiamte hnenah va in entir tawh u, a ti a. Tin, heti hi a ni, an kal chuan an lo thiang ta hlawm a. Tin, zinga pakhat chu a dam ta tih a inhriat ve leh aw ring taka Pathian fak chungin a kir leh ta a. Tin, a ke bulah a bawk khup a, lawmthu a sawi a, chumi chu Samari mi a ni nghe nghe a. Tichuan, Isua'n a chhang a, Mi sawm kha in lo thiang ta a ni lo mi? Pakua te kha khawiah nge? He awze mi chauh lo hi Pathian fak tura lo kir leh an awm na nge? a ti a. Tin, a hnenah, Tho la, kal rawh. I rin a ni, i dampui a ni, a ti a. Thu thianghlim kan chhiar ho te Lalpan a tharin mal min sawmsak vek rawh se. Va pawimawh ve, Lal Isua hi a kalna apiangah beiseina nei ten Lal Isua kal tlangin thil mak an chang thin a ni. Beiseina nei ten. 2020 a thi thi ta rawngbawltu ropui Billy Graham-a kha kan hre vek ang a, a ropui hle mai a, thih thlenga rawngbâwl thei an awm chhun an sawi a ni. Hmingchhiatna nei miah lo a ropui khawp mai. A lehkhabu pakhat ka chhiar ve a, a Lal Isua hi a rin bur dan tih hian a sawi a, India rama rawngbâwl tura a han kal khan ti Sangzakua 56 ah daih tawh khan a ni awm e. India ramah chuan rawngbawlin a kal a. Prime Minister Nehru-a chuan chibai a va buk a, mahse Nehru-a chu inchhungeng a inchhungeng hle mai a. Bill Graham-a'n usa President Eisenhower-a aiawhin chibai a buk a. Mahse Nehru-a chuan hawihhawm takin a chhang lo, a rul tawk chauh zel khan chhang tawk tawk velin a lo chhang a ni awm e. Billy Graham-a rilru-ah a chhan dan leh a action vel, a manner vel kha a hmuh khan a respect lo tih kha a hriat hle mai a. Mahse Billy Graham-a chuan a rin a, a nun ti danglamtu kha Isua a nih tlat avai a hriat chian em avai heti hian a chhang an ti. Kei chu thuhriltu ka ni a, Isua hi ka ring bur mai a, Mi nun dan ti danglam theitu a nih hi keimah ngei hian ka tawng tawh avangin ka hre chiang a ni. Chu mi chanchin chu i mite hnenah hian hrilh ve ka duh a ni. I khua leh tuite chuan Kristianna hi chu khawthlang sakhua mai niin an ngai mahse Isua hi India ta a ni a, India pawh hi Isua ta a ni. India mi tam thei ang ber hi Lal Isua hnenah hruai ka duh a, tih lui erawh chu ka tum lo tih ka tiam a che. Ka sakhua erawh chu ka hrilh ang a, anmahni duh thlang rawh se, a ti a. Chhang tawk hle mai. Isua ka ring bur mai a, ka nun min ti danglam a, midang pawh a ti danglam thei tih ka hre chiang a, chu chanchin chu sawi turin he India hi ka lo kal a ni a ti. Chumi hnu kum Sangha leh 1961 ah Billy Graham-a Doctor degree, honorary degree, an an pek laiin an pek dawn ni zingah message a lo thleng a, Nehru-a chuanin sakhaw biak bik nei lo, rin bik nei lo Nehru-a khan Lal Isua nun ti danglamtu i sawi kha tunah chuan ka lo hmu ve ta, ka pawm tawh nia rawn ti a ni awm e. Hallelujah! Vawiinah hian Lal Isua'n min ti danglam thei tih ring bur mai. Mahni ngeia han tawn ve, mahni ngeia han hriatchian ve chuan aw, buaipui lo pawh theih loh. Nichina kan hlasak te kha ropui sin buaipui tham, nunpui tham, hlimpui tham, ṭahpui tham, thihpui tham. Chuvangin a dawtah khan hian kalsak teh le. Pharsawm. Aw, Pharsawm chanchin atangin vawiinah hian thu han zir dawn ta ila. Phar chu chhip atanga ke ler thlengin natna hri pharah pawh chi hrang hrang a awm turah ngai ta ila, helaia phar chu a tenawm ber te zinga mi a ni ngei ang. Pharah pawh a tui lung uih khaw chhungah pawh an awm thei lo. A thenkhat a uih zual phei chu khaw pawnah an dah thin a, awmna bik an dah a. Bible-a kan hmuh Miriam-i phar pawh khaw chhungah an dah thei lo, khaw pawnah kar khat a awm tur tih a ni. Chuvangin phar mi sawm hian vawiina keini ho hnenah eng nge min zirtir a duh kan tih chuan Mihring zawng zawng hi Pathian hmaah chuan phar sawmte ai pawha tenawm kan ni, chhe lai let der kan ni a sawi tumna a ni. Phar sawm hi i chanchin ka chanchin a ni. Tehkhin thu hmanga Lal Isua thu sawi a ni. Phar sawm chuan tenawm khawp mai, khawchhungah pawh an awm thei lo. Chutiang chiah chuan Chi thlah Adam atanga rawn piang mihring reh reh chu kan Bible in sual sa in in lo piang min ti. Rawmbunga chang 12 ah mi pakhat avangin khawvelah sual a lut a, sual avangin thihna a lut a, chu thihna chuan mi zawng zawng a fan chhuak a tih taka chu Adama bawhchhiatna khan mi zawng zawng A piang tawh, a piang mek, a lo la piang tur thleng pawh hian Setana turina a fan chhuah loh mihring kan awm loh zia sawi tumna a ni. I taksa i phar lo a ni maithei. Kan taksa phar kan nei lo a ni maithei. Amaherawh chu maw, vawiinah hian unautu Pathian min hmuhah chuan vawinia an chhe dawng tawh khawvel mihring reng reng hi Pathian min hmuhah chuan phar ai pawh tenawm kan ni tlat mai a. Zawlnei Isaia bungkhat changa chang rukah Kepa hnuai atanga chhip thleng zakin damlai reng reng a awm lo, pem te, vuak duk chur te, panaila te hlirin a khat vek a ni a ti a. Chuvangin vawinia hian kan vai mai hian khawvel min hmuhah chuan kan mawi a ni maithei, kan phar lo a ni maithei, Pa min hmuhah erawh chuan, Pathian min hmuhah erawh chuan phar aia tenawm zawk, phar aia nun bawlhhlawh zawk, phar aia unaute u, vawinia miten a ten ngawih ngawih tur Setana zepui hi keimahnia a awm vek a ni tih min zirtir a ni. Ka sawi thin a. Miriami kha a unaupa Mosia a iksik avang khan Pathianin i phar ang a tih ta kha nia. Thikna awrh lian lutuk Mo Miriami iksikna awrh lian lutuk Miriami khan phar thut mai chu khawchhungah khan awm thei lo re re. Keini ho pawh hi Kohhran inkhawmna te, Pathian mite kalkhawmna te, Pathian fate kalkhawmna te hianin iksinna nei zawng rawn phar lo ti ta sela, a khai, ni khai, i lo phar ni maw? Kan innawr, a innawr chhuak ber tur pawh kan va awm awm lo ve. Rin loh deuh deuh hian lo phar, kan lo phar vek mai ang a. Unaute u, thuthlung thar fate zingah chuanin taksa lam phar ni loin chhung lam phar hi kan nei theuh a, kan phar kha necktie in kan khuh a, coat in kan khuh mawi a. A theih chuang lo, a hun takah Sakeizia, Ethiopia mihangin a vun a ti danglam theiin, Keitein a zia thup thei a mi thup thei ni sela, nangni thil sual tih ching mite pawhin in sual chu in thuk ru thei ang a ti. A theih lo a ni hi. A thu bo, thu ruk bo theih lo a ni. Chuvangin phar zia, Setana zia hi kan vaiin Adama chi thla lo piang chuan kan nei vek a ni. Pakhatna. A pahnihna chu engmaw? Chu phar chuan beiseina an nei tlat. Tu hnenah? Lal Isua khan phar a ti dam thei. Lal Isua kalna apiangah damlo ten damna an chang a, ramhuai bawlhhlawh te hnawh chhuahin an awm a, mi mangang ten pan thin a, riangvai ten an pan thin a, aw lungngai ten an pan thin a, hrehawm tuar te ti duhdah tuar ten an pan thin a, Isua hnenah hian damna a awm tih an hre tlat mai. Hallelujah! Ka va duh ve. Isuan Isua hnenah hian an mamawh a awm tlat mai a ni. Chuvangin Isua khan kha phar ho awmna kha khua kha a kal pel dawn tih an hria a. Chuvang chuan phar sawm khan Isua lo kal hun tur kha an nghak, beiseina nen an nghak tlat mai a ni. Unaute u, vawinia hian maw damlo ka ni, tihdam ngai ka ni, tanpui ngai ka ni, keimahin ka tlan chhuak thei lo, keimahin Setana zia ka hneh thei lo tih hretu chuan Lal Isua hi an zawng a, Lal Isua an pan a, Lal Isua awmna, Lal Isua hnena beiseina nen an kal thin a ni zawk. Hallelujah! Ka van duh ve. George Muller-a thusawi hi a ropui ka ti. Pathianah beiseina nei lo mi chuan Pathian duhzawng nun leh amah Pathian an hnaih tak tak ngai lo a ti. Pathiana beiseina nei lo. Kan hriat angin George Muller-a te chu fahrah sang tela lo chawmtu, a tawngtaina pawh direct-a voice sing sarih chuang Lalpa hnena direct-a Pathian ko ei thei. Bible pawh vawi za chuang chhiar chhuak Pathian mi hman ropui lutukin Pathian hnena beiseina nei lo chuanin Pathian a hnaih tak tak ngai lo. Pathian hnena beiseina nei tam apiangin alawm, Lalpa beiseina nei tam apiang lawm an um dawr dawr a, an pan tang tang. Hallelujah! Vawiin a lo kal ho te aw a, Lalpan malsawm cheu rawh se. In beiseina Lalpan tihhlawhtlin chak cheu rawh se. Ka va duh ve. Pharsawm hian Isua lo kal hun tur hian hre lo an nghak tlang tlang mai. Pathian nena beiseina nei tan chuan maw thil hi a lo har lutuk lo e. Mi zanah ka sawi AW Tozer-a'n Lalpa hnena beiseina nei tak tak chuan Lalpa duh tak tak chuan thil harsa tak tak a lo awm lo an ti. Pharsawm hian dam an duh tlat alawm mawle. Kan camping na thlarau leh rilru taksa Setana a sawisak an tam thei khawp mai a. Chung zingah pakhat khan sawi lan duh pakhat a awm a. Malaysia kum 10 chuang a awm tawh a tlangval lawm teh a. A vaiin a pass i fel vek tawh. Thlawh chhuah chiah hma bak Malaysia atangin ram thumna a rawn thlawk tawh dawn a. Amaherawhchu chu amah kha zu in nasa lutuk a, a nu leh a pa ten E khai, i kal chuan i ral mai ang an ti a. I thi mai ang tia helai ram chanchin kha tuman la hre bawk si lo chuvang chuan rawn haw mai rawn tia Malaysia atangin an ko haw. Malaysia pawh. A bon pawl a ni awm e, an insual Malaysia kan star ho nen kan insual a, Pu Nun a tia test a mani min hrilh na, tum khat kan insual a, ka hneh lo a, ka va cho leh a, Varpui khua ah pawh inchei chak pawl kha a ni ve a, ka va cho leh a, kan en bei leh chu a tum hnihna chu ka hneh hlauh mai a, bawlhhlawh bawmah ka paih lut e tia a pa ve khauh mai. Amaherawhchu chu chutiang a pa eng ang mahsela Setana sal a tang tlat, a phar tlat, a tlan chhuak thei lo. A chhungten an ngaihtuah lutuk a lo haw mai rawn tia an rawn a rawn an rawn koh haw a. A chhan chu beiseina Pathian hnenah beiseina an la nei tlat. Kohhran hmingin camping an buatsaih a, kan han camping ta. Kan han camping chu le a rawn lut ve ta hlauh mai a. Tawngkam khat hi a van lo pawimawh tak em? Kan camping na atang chuan thlarau thianghlimin a thlarau a va khawih a, a nun a danglam ta. Pathian hming fakin awm rawh se. A beisei tlat alawm. Camping ah khan damna a awm, camping ah hian tlanchhuahna a awm, Pathian thuah hian damna a awm a ti. Malaysia atanga hawnna tur pawh nei lo. Tahan atanga an thawn Lalpa nena intawng chu Pathian hnena beiseina nei chu a nun chu a thlak chiang ngei mai. Chuvangin phar sawmte hian Pathian hnenah hian beiseina nei tlat a, a chhan chu Lalpa damna awm tih an hriat vang a ni. Tun tumah pawh crusade, camping kan tih reh reh hi unaute u danna ranin beiseina Lalpa hnena nei te hi Lalpan a hip zel. Beisei tur nei ve lo tan chuan maw a ninawm Camping ti reng mai, crusade ti reng mai, inkhawm te hi maw Pathian nena beisei nei vak lo tan che a dan pangngai a inkhawm reng te a ninawm duh asin aw. Tun pawh hi kan a inkhawm leh hi Lalpa nena beisei kan nei ni ngeiin ka ring a, beisei lo tan chuan i punghman inkhawm tan che ai hawn chak tawh ngawt. Punghman hi chu maw kan used to tawh a, as usual ang deuh a kan kal hi chuan thil reh reh hi awmzia a awm lo le. Chung phar sawmte chuan Lal Isua lo kal tur chuan nghak tlat a, engtik hunah nge Lal Isua lo kal dawn, engtikah nge Lal Isuan nen an intawn dawn tih an hre lo. Vawinia pawh hian mi tam tak Pathian hnenah an kal a, Lalpa beiseina nen an kal a, Lalpan engtikah nge khawih dawn? Lalpan engtikah nge min tihdam dawn? Tun tumah crusade-ah, camping-ah Lalpa nena beiseina nei kan lo kal thin a. Amaherawhchu chu unau te u, beiseina nei zawng zawng kha Lal Isua'n engtin nge a lo tih? Phar sawmte nen, phar sawmte chuan an lo chang a, Isua chu a lo kal ta ngei mai a. Mahse an rin ang khan Lal Isua khan thu sawi lo tlat. Keini ho hi chu hei Pathian hnena kan kal chuanin engemaw Kan va kal hianin eng emaw deuh tak hi chang vek turin kan induh ta nia maw? Hei hi tawngtai kut kan dawh te pawh hian han ni pawp ila, han lum pawp ila amaw ni lo le, han phiu suar ila a kawl tawng ka haw lawk a ni. Eng emaw deuh tak te hianin awm hi kan duh thin a, a theih loh tih ka sawi tumna a ni lo. Lalisua chuanin chung beiseina neia lo kal te chu hetiang a ti. A ti dam dawn amaw an ti a, lo ti dam lo, kha tunah inphar khan lo dam nghal rawh se a ti lo. Keini beisei danah chuan min dek sela, min khawih sela amaw ni lo leh engemaw tak hian min ti sela, on the spot, tun leh tunah khan kan duh ngeiin a rinawm. Mahse Lal Isuana tuna phar sawm a tihdam dan hi khatiang khan a ti dam miah lo. Han en ula, engtin nge sawi? Let leh ula, puithiam va in entir ro a ti. In chhiar ho lawk teh mawle helai te sawn salai zawt e. Let leh ula. Aw. Let leh ula, puithiam va in entir ro. Let leh ula, puithiam va in entir ro. An beisei ang khan, phar sawm ho khan, an beisei ang khan Lal Isuan hna thawk lo. Enge zirtir? Let leh ula, chumi awmzia tak chu thu awi nun a lo zirtir a nih chu. Hrethiam turin Lalpan mal min sawmsak rawh se. Thu awi nun a lo zirtir. Thu awi nun a zirtir daih. An let leh a, puithiam hnenah helai hi a hrilhfiahna buah chuanin Puithiam hnenah va let leh ro a tih taka hi Lali chuan a tih taka chu Puithiam hnenah khan in dam thu va hrilh ro tih a sawi tumna a ni an ti. Mahse, khang ho khan an dam tawh tih kha an hre chuang miah lo. Va let leu la tih khanin an let leh chiah ka rin dan mai mai chuan ka awm lo nan ka mitthla ve maw? Lal Isua lo kal an nghak a, va let leh rawh tih a hetia an let leh chiah, an pen chiah khan an dam haw niin ka ring. Hallelujah! Hallelujah! Enge min zirtir a tum? Thuawi nun tel loin vawinia hian damna a awm lo. Thuawi nun tel loin damna a awm lo. Thuawi nun damna, thuawi nun tel loin damna a awm lo. Phar Naamana kha han en ula. Suria sipai lalpa Phar Naamana chu Israel ramah damna awm tih a chhiahhlawh nute engah mah a ngaih loh. Israel naupang Juda naupang khan, Ka pu, i phar hi thuk ru, thuk ru mah la ka hmu tho tho, i phar tih ka hre chiang. Hallelujah! Keini pawh phar lo ang deuh hian thenkhat chu kan thuk ru nia, kan bul hnai mi ho hian kan phar chian zia min hmu bawk sia. A va pawimawh tak em ve aw. Kohhran khat nghawngkawl pakhat bat dun ho phei chu kan inhre chiang hlawm lutuk a, a sawi leh mah pawn a sawi tur ka hria kan ti sia. Juda naupang te hian phar Naaman hnenah khan, Ka pu, i phar kha thuk ru thuk ru duh suh. Vawiinah hian Setana zia hi thuhruk tum mai la kan thuk ru thei chuang lo. Chutah chuan Juda naupang te chuan a pu hnenah, Ka pu, i phar damna chu maw Israel ramah sawn zawlnei a awm an tia, chu zawlnei chu va pan rawh, a lo ti dam ang che tia thuawi takin chhiahhlawh naupang khan tir mah sela, Naamana khan dam a duh tlat avangin sipai za hotu pawh ni mah sela, dam a duh tlat alawm, chuvangin a dam duh vangin a kal lo thei lo a ni. Va kal a, Zawlnei Elisa chu va hmu a. Zawlnei chuan a lo khawih ang a, Lo dam nghal rawh a ti dawn a maw tia a lo ti dam lo. Jordan luiah vawi sarih va inhnim rawh. Hallelujah. Beisei lo dan ang hlir. Aw, keini chu a a tantir velah hi chuan kan han phur thei viau a. Marawh chu e, a tak tak tih dawn hian kan tlin thin lo a ni. Mak deuh mai kan damna turah hian kan ti peih leh lo. Rei hi kan peih lo e. Kan dam dawn tan chiah tih ve leh ngai aw le. Dam hman lo alawm. Thu tha te chu kan dawng fo thin alawm. Chawhma ka sawi Noah te pawh kha Pathian khan eng nge zirtir le? Lawng a tuk chhung te kha a rei nia aw, kum 120 lawng a tuk tak a nia. Bible a kan hmuh dan hi chuan kum 120 chhung ruah tui let vawi khat mah pawh la hmu ngai lo. Kum 120 chhung lawng tukin a han feh chhuak ta kha nia, a rei ngaih ngaih hle. Rei tak a ni. Tui let vawi khat mah pawh la hmu lo mah erawh chu ka hmuh chhuah tak chu Nova kha Pathianin thu awi nun a zirtir tlat. Pathian thu hi chu kan hre tam hlawm ve tawh. Lehkhabu pakhat, Mizoram lehkhabu pakhat ka chhiar a, mahni awi khawp tawk tur hi chu Pathian thu kan hre vek tawh. A dik a reng hle a ni. Vawi pawi sawi vak lo pawh ni la, kan awi khawp tur hi chu kan pai vek a, mahse chu kan hmang lem chuang bawk lo. Evangelist pakhat, rawngbawltu pakhat hi khaw pakhatah rawngbawlin a kal a. Rawngbawla va kalna chuanin dawrkai pa pakhat hianin deuh ve deuh tak, hmusit ve deuh tawngkam hian chu pa chu a lo ko a, a lo au a ni awm e. Nangni rawngbawltu ho lah hi a hmun tinah in vak a. In thusawi lah hian a awih tak tak awm pawh kan hre chuang si lo a. Khaw pakhatah phei chuanin kan khua kan thiante ho thenkhat ho phei chuan hei ka pu chhung a awm a, ani chuan an hre pha lo ang a, engtin nge min tih? Kan khaw thenkhat ho chuan in fiamthu ti tak deuh hian. Nang ni ho hi nu la mi te nge tia ei vak jilis chu i ni ve ta mai nia mi a tho e ei vak jilis evangelist pawh ni lo ei vak jilis ngaihthlak chu nuam lo ve khawp mai a ni ve lah taka Pu Rohminglian a tawngkam takin keini ho hi a mi ei rawh in rawh tih nghak rengin kan thu reng ringawt mai a ti. Kan duh maw duh lo maw chanchin tha vang chuan a tul bawk sia. Chutah rawngbawltu chu chu pa dawrkaitu chu chutia a auh dawrkaitu chuan chutia a auh lai tak chuanin nangni rawngbawltu ho invak invai thuawi tak tak in awm chuang si lo a tia a rah hmuh tur tak tak pawh awm lo a tia chutah Chuti an sawi lai mek chuanin an khua mi pakhat lo kal a, bal ve deuh tak hi ni awm e, inbual ngai lo tih hriat tak mai hi a rawn kal a. Ka pu, ka pu tia eng nge tia dawr kaitu chu kha pa kha lo kal bawk, lo kal lawk teh tia, hei inkhaw mi mi tia aw ni e tia. Ani chuan hei inkhaw pa hi, rawngbawltu khan, hei inkhaw pa hi a rilru chu a kim tur aw, aw kim e, engati nge hetiang em em a a bal a tia rawngbawltu khan. Dawrkaitu pa chuanin, Aw, hei dawrah sahbawn kan zuar teuh a, lei sela, inbual sela fai mai tur a nia. Aw, i sawi dik lutuk, keini pawh thu kan sawi kan sawi a, an hmang chuang lo va. Thu tha hi chu kan hre vek a, a tak a ti tak tak. Mahni dam tur khawp, damna tur khawp a buaipui peih kan lo tam lo khawp mai nia. Abrahama Pathian a ko a, E thithlopui tak thlah tu a ka siam ang che tia a ko khan kum 75 a nia Abrahama kha. Chi ropui tak thlah tum na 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 chu an han bei vat vat a, kum 80 a rawn ni tawh sia. Engtin nge hetiang an chi kan thlang tia an nupa inthurualin Hagari lakah fa an nei a. Pathian program a ni lo. Pathian thu awi atanga rawn piang a ni lo. Isamaela tisa dan a piang Lalpan a pawm lo. Thu awi lohna atanga kan hlawhchhuah hi Lalpan a pawm lo. Hrefiah tun Lalpan mal min sawmsak rawh se. Tisa dana hlawhtlinna hi maw van lamin min recognize lo. Nangmah chuan in recognize mah la Lalpan a hriatpui lo. Keini chu van lam tel lo, van lamina min hriatpui lem lo hlawhtlinna hi Lalpan min hriatpui emaw kan tia thenkhat te tih dan angin a a lak luh dan dik lo tih hriatna reng reng lawmthu min sawipui rawh tia lawmthu sawi ni chu ui a rau thei lutuk engkim mai hi Lalpa ta maw tih pal hi awm thei khawp mai. Unau a la ni lo mai thei sin. Isaka piang tur khan maw thu awih nun a zirtir alawm. Kum engzan maw kum 25 lawm a tei tir a. A rei nia Kum 75 a ko a, kum 100 a nih ah chauh Isaka piang a nih chuan kum 25 lawmthu awih nun a zirtir a. Hrefiah turin Lalpan mal min sawmsak rawh se. Sawi tur a va tam ve. Va let ula, puithiam hnenah va in entir rawh. Thu awihna ah ṭalh chiah khan damna a awm. Phar sawm te chuan dam ta an dam a, tichuanin An kal laiin damna an chang, thuawitute hnenah damna awm zel. Chuanin eng en tih? An zinga, an zinga mi chuanin, an zinga pakhat chuan lawmthu a sawi let leh tlat. Pathian a fak bawk. Michina kan Bible chhiarah khan khumah kan Bible chang kha mian leh a piah mi kha aw. Tichuan Isuan a chhang a. Tin, heti hi a ni a, aw ring taka Pathian fak chungin an kir leh ta a. Ka van duh em? Damna chang, Pathian hnena ta thlarau damna, Pathian hnena ta rilru damna, Pathian hnena ta taksa damna changtute reng reng hian Pathian fak loin an awm thei lo. Pathian hming fak in awm nawn leh rawh se. Mihring ina tih theih loh, mihring ina kan beidawn tawh, Pathian thu avanga kan nun tih danglam a lo awm. Pathian thu avanga kan rilru thlak thleng a lo awm, Pathian thu avanga taksa damna lo awm, Pathian thu avanga nun danglamna miin a chan reng reng chuan Lalpa hi a fak lo thei lo, Lalpa hi a chawi mawi lo thei lo. Lal Isuan mi a tihdam reng rengin tumah hrilh suh a tih pawh khan puang lo leh hrilh lovin an awm thei lo a ni zawk. Lam suh ti mai la, lam lo a thei lo. Tawngtai suh ti mai la, tawngtai lo a thei lo. Chaw ngei suh min ti mahse ngei lo a thei lo. Unau inkhawm suh ti mahse inkhawm lo a thei tawh lo. Lalpa he vawiin chu kal suh min ti mahse unau te ho a thei tawh lo. A chhan chu an damna chu Lalpa ni tlat vang a ni. Hallelujah. Ka van duh ve. Kan damna chu Pathian a ni tlat. Tumah hrilh suh tih pawn ah hrilh loin an awm thei lo, sawi loin an awm thei lo, puang loin an awm thei lo. Chuvai lawmthu an sawi let leh a, Pathian an fak a. Enge an rawn ken? An zinga pakhatin lawmthu a sawi. Vawiinah hian aw, min damna an chan tak tak chuan e Kohhran te hnenah a ni lo leh a mi thianghlim te hnenah a ni lo leh Pathian mite hnenah lawmthu sawiin an let leh. Hmanzanah ka sawi tawhin ka hria, kan sawi leh hram teh ang. A ropui em mai hei hi kan thupui nena inmil a ni bawk sia. Vawiinah hian Pathianin kan chatuan nun min pe, chatuan daih nun min pe, vawiin thleng min hruai a ti a. Lal Isua kan neih avanga piantharna kan chan avanga Pathian hnena lawmthu sawi tawngtai sawm hi mi engzat tak awm ang maw? Bo chunga mite chu kan crusade a, Pathianin mal a lo sawm a, kan tawngkam khat bo chung khawtlang ina an buaipui vat vat tawh. Nun thlak thleng thei tawh lo, pawisa lak mai pawh pawi ti lo, ruk mai pawh pawi ti lo, mi neih sa chhuhsak mai pawh pawi ti tawh lo, khawtlang pawina an buaipui laih laih tawh. Crusade-na Lalpan a khawih tlat mai a, a phar lai tak mai kha Lalpan a tihdam sak a, chu veleh a lawm lutuk a, nakum September thla kan kan crusade thla rawn thleng leh chu Kohhran member zawng zawng a sawm vek a, vawiinah hianin ka birthday min lawmpui ro a ti. Eng birthday nge tih nak lai a ni, a ni kuma crusade a a pian thar avanga Lal Isua nena an intawn birthday kum khatna kan lawm ang a ti. Hallelujah. A va ropui ve. Birthday kum khatna an lawm ta, a na kum an lawm leh a, kum tin a lawm a, kum tin kum nga vel a lo vei chuan Kohhran hruaitu lu berah Lalpan a dah daih. Pathian hnena lawmthu sawi let leh. Tumkhat chu Pathianin ka tawngtaina tawp khar nan hetiang sawi dawn ta ila ka van duh ve. Tumkhat chu Pathianin tawngtai turin min ko a. Chumi tuma ka tawngtai dan chu heti hian a ni. Lawmthu sawi tawngtai a ni. Lawmthu sawi tawngtai. A chhan chu rawngbawl kum thum chhung Bible sikul ka kal a, chumi zawh hnuah Lalpan rawngbawl turin Rangoon lamah chhuak turin min ti a. Chutah min hruai tawh nasa lutuk avang khanin tawngtai turin Lalpan min ti a, Tawngphila Jehovah Jireh Prayer Garden ah ka va lut a, chumi tuma ka tawngtai chu dil awi miah loh ni thum chhung chawnghei lawmthu sawina ka va nei. A va han nuah, a mak dan chu maw, mak dan chu. Lalpa engkim i siam avai i hming fakin awm rawh se. Vana awm te, leia awm te i nangmah siam vek a nia. I siam lo reng reng awm lo tih atang khan, thil siam atang khan Pathian hming fak leh lawmthu sawina ka nei a. Lalpa Fapa Isua min pek avangin ka lawm a ni. Rawmbung riat chang 31, 32 chung thuah chuan enge kan sawi tak ang le? Pathian kan lam atan chuan tunge mi do thei ang? Ama fapa ngei pawh zuah loa kan zai petu chuan thil zawng zawng pawh a thlawnin ka pe tel lo ang chauhin min tih kha lawmthu sawi nan kan hmang a. Thu a lo thleng bawk a, Lalpa enteh, fapa pawh ui lo min petu chuan i thil min pek hi a van tam ve ka tia. Lawmthu kan sawi. Lei Pathian nu leh pa te min pek avain lawmthu ka hrilh a che. Anmahni awm tawh lo mahsela an mi enkawlna te, an mi zirtirna te lawmthu ka sawi ni ka tia. Kawppui nupui min pe a, fanau rilrah fa min pe, chenna tur in min pe, Lalpa ka lawm lutuk ka tia. Lawmthu ka sawi a. Hla lo thleng pa tawngtai lai chuan eng hla maw? Malsawmna neitu Pathianin. Nitin min vur mamawh zawng te a fa a vuah ngei ka lo ni si. A thua ka la nuam ngei e, ka chakna ber Isua a ni, ka hlimin ka lawm em em e. Mittui hi tla zawih zawih. Hla dang a lo thleng leh. Hei le chen kum tam min hruaitu ka Lalpa ka tan i va tha em. Malsawm tin reng ka chhiar sen lo, hlim leh lawmna cha tuan nun nen. Hallelujah. Falam hla lo thleng leh. A, in hriat pawh leh hria ula hre lo pawh leh hre lo mai deuh. Ka sa ve duh reh reh. He hla hi chu ka ṭahna hla a nia. Sersiamtu Bawipa kan hrang ahin a ṭha, mi muahmuah hrang khala a ṭha e. Thleidannak um lo kan dinhmun tawk cio in in kilkhawi Bawipa cu a ṭha, a ṭha. Lalpa, i mi hruai dan hi a van nasa tehlul em. Ka va han lawm tehlul em tiah lawmthu kan sawi cu. Unau te u, a mak zia chu maw, lawmthu sawina ka nei atanga Lalpan min thlak fu, min thlak danglam chu enge tih chuan thil reng reng rawn thleng hi maw, a eng zawng positive thinking hi Lalpan min pe daih. Hallelujah. Hallelujah. Rilru lam doctor ina an enkawl dam theih loh. Psychologist ho ina an enkawl dam theih loh. Rilru lam enkawl thiam pawh ina an enkawl dam theih loh. Vawiin nia kheuh beuh rilru, chhik reng rilru, tau reng rilru, engtik lai pawh mite hmu tling lo rilru kha a mak lutuk. Pawisa pawh lei thei lo. Doctor pawn an enkawl dam thei lo, mihring pawn an pek thei lo, a zir pawh zir chhuah thei lo, rilru danglam. Hallelujah. Ka va han lawm em ve aw. A man a tam asin aw. Keini tlangmi tribal ho hi chu kan rilru hi lo te ti ngei na hi awm. Kan chim chin hi hriat theih kha. Unaute u, a mak deuh mai. A hawi zau ve hle, a chhiar zau ve, a fing ve, a tawk ve hle kan tih pawh hi amah hian hi ramri hi a lo nei te lutuk a, a rilru a lo te lutuk a. Chu chu Pathian thu nen lo chuan a thlak thleng thei lo a lo ni zawk. Chumi thlak thlek thei dan chu Pathian nena lawmthu sawi tam, Lalpa nena mittui tla chunga lawmthu sawi zawih, lawmthu sawi a tap zawih zawih thei chu aw khawvela mi van nei ber. Kan chenna khawvel hi maw tuiletna khawvel, suahsualna khawvelah kan cheng a nia. Kan beisei lo thil hian a thleng zel dawn a maw? I tawngtaina pawh tel ngai miah lo, vawikhat pawh i chhiam ngai loh hi maw? Unautu, mihring kan nih chhung hian kan inkhawm tam em avang, kan nghei tam em avang, kan pek tam em avang, kan biak tam em avang hian a kiam bik dawn chuang lo. Marawh chu chutiang zawng zawng hneh theihna chu engkim a lawm thusawi hi a ni. Hallelujah! A tawpna berah khan khumte tawpna berah tawpna berah chuvangin ai hma chiah kha khami hma aw chuvangin engkimah lawmthu hril fo rawh u chu chu nangmahni lam thuah chuan Krista Isua chuan Pathian duhzawng a ni si a Thessalonika pakhatna bunga chang 18 ah chuvangin hnehna thuruk Pathian hnena hnehna thuruk, Pathian nena lawmna thuruk, ringtu nuna awhawm tak a eng zawnga thil thlir theih dan thuruk chu Pathian hnena lawmthu sawi. Chuvangin phar sawm te Lalpan a ti dam, keini pawh kan thlarau dam lo laiah Pathian hnenah damna awm, kan rilru dam loah Lalpa hnenah damna awm, kan taksa dam loah Lalpa hnenah damna awm. Chumi ang damna chang tur chuan beiseina nei a tul. Beiseina piahah thuawihna nun a tul. Thuawihna nunah damna a awm a ni. Hallelujah! A tawp. Chuvangin thuawihna mai kha la tawk lo. Lawmthu sawiin Pathian i fak zel ang u hmiang. A thu kan sawi te Lalpan kan zavai mal min sawm sa rawh se. Ah, lawm e. tam takin kan Speaker buh hmunah a kal a, buh chanchinin tehkhin thuin a sawi a. Chutiang chiah chuanin a rawngbawlna zelah Lalpan tehkhin thu tha ngaithlatu zawng zawng tena fiah tak tak an hriat theihna tur a let tam takin Lalpan malsawmin pe rawh se. Sual hmingin mal kan sawm e.